Voina kan movie recap tur hi sangni sombaruka ti chua animation movie Your Name ti ani. Ama sain tuna kan movie recap tur hi sha thema olzok nang kan lo soifya zoi nge. Ajang tunu le jang tu pa te hi antak chanin thleng china anma ni puna tira chuan anin shimai lawa. Zoin an shi thiam chau ve a tina jang tu pa te ki ta chi bana hi kum sangni sombaruka me niya. Tokyo Kopuya chengani ajang dinu Mitsuha miya mizu ve thong hi kum sangni som pathuma mi ni in thingtlanga chengani ve thong ani taki le Mitsuha te hi an taksa anin thleng baka an kum man mek thlengin anin thleng ti na ni chu movie in channa chuan ajang tupa taki le chang dinu Mitsuha te chuan an momang te chu ngei toiletin thil engemani kimlo riawa shatna an nei tlat thu te chu an ngei to a tuimu zonruk an nei chin te chu tiang thil vel chuan an riru kap chin thu te chu an ngei to a ti chuan sin chu lo in thlakin Mitsuha chu alo langa amomanga chuan taki tin an lo kawa Mitsuha chuan asam tawna hrui chu phelin kaming chu Mitsuha ani atia ron har chuak thutin a hoi kwal vela a om chu enin a khoi vela chuti lai tak chuan a nau chu kongkabula chuan lo dingin Mitsuha engei ti a alo tia Mitsuha chuan a nau thu choi chu ngai to lem loin a om lo khoi reng chung chuan a takawanang em alo ti ve molmola anuwa enga Mitsuha mo tin makti takin a nau chu azot le tha maya a nau chuan ilhar chiang lo ni mo chuka nei don alo ti ve maya Mitsuha taksa hian taki om mek ti na ni chu darthlalang ma chuan dingin nei ena makti takin a au chok hloya ti chuan tu ka chuan chu ei tura wachuk chuan api chuan voin chu ipa ngai khop mai alo tia Mitsuha chuan ngai na shelo takhian engei soi omzia alo ti huwa ti chuan a nau nen chuan school kal turin an chuak ta a konga chuan a chan te pahnih tokin a chan nu chuan voin chu isampo dik thlap to lom alo tia Mitsuha chuan makati hleya a champa po chuan ramhuai na zol chini lo mo te lo tia Mitsuha chuan makati ve hleya chuti an kal lai chuan kongsira chuan apa mayor ni lai mek chuan thulo soin alo campaign ve na samaya school no pang chingkhat lom te chuan mayor le a contractor fa te po an lo in kom ho rengani hi ti in an lo soi elvela chutiang Mitsuha te kal lai chu apa chuan lo muin Mitsuha chu ring taka lo kawin kalngil ro aron tivin shaka Mitsuha chu azak ve hleya ti chuan school an thlen chuan class a chuan a lekhabu kewa tungei ni ti in ziak hi a hmuwa class lecturer po chu ngai thlalawin chu a thil hmu chuan a rilru kap hleya an miss chuan lo kawin manmo takin a ding wata an miss chuan voin chu ihming ishi ve ta mo ti in zirlai na pang ho nen chuan an nui dardara break a chuan a thanu chuan nimin lama a om dan te chu lo shilin a dukan le lokar omna a shat lo thule asam te chu a lo thur em a ribon poina chon lo thu a lo shila chung thu a shat chuan ani mo ti in Mitsuha chu azak ve hleya Mitsuha po chuan a om dan chu a cham vak bik lo thule mumang maktiu an nei chin thu te chu a lo shila amumanga chuan midang nun dei a hmu chin thu te chu a soi ve no a chan te nen chuan a om dan chu an soi ho ve molmola an holama chuan a chan nu nen chuan an khwa an nin to thu te soin lekhabu dor le dentist te po anom lo ti in an nin chan te chu an soi ve no a an champa chuan ning ti sha takhian du tok ro cafe a chawlkoi pa ila ati chuan Mitsuha te chan dun chu an lo phur hleya khoya an ti chula a hmun an thlen chuan cafe tak tak ni loin vending machine kongsira lo om jok lek chuni in an chan nu chuan cafe tak tak pu ni lo hi ti in alo soya Mitsuha chu angai to thule atan thil har sat arin thu te chu a soi ve zat boka amma lam huna an ti tur te chu an soi dun ve molmola sin chu lo in thlakin Mitsuha api le anau nen chuan pan lo ta a anau chuan
la lo zialin puan ta ve chu adu zok thu alo soya api chuan ila in pe lo yo chu ha la o hi ngai thala tin ada dan te chu alo shilve mul mula yo chu ha chuan line opo nei lo alo dia mi chu hai chuan concentrate ro ati na ni chu tin alo shilve zada api chuan ngai thlaru tin kumzan hi liam ta a chapal siam chin mayu court bathroom ma akan dan le chu apan ta na mun chu akan vek to thu te chu alo shilhloma until poimo da na te chu akan dal vek thu lo soin chu kang me ming chu alo ti chuan mi chu hai chuan the great fire of mayugoro alo ti ve vata ye chu ha chuan mak ti hmel takin kang mai chuan hminga nei mo mayugoro khongai thak alo tia api chuan an festival omza chu shata ni lo thu te soin a tho hala mi chu ha pa chu in chwa sana politics lama akal chu mola ti thu soin baseball lutuk mai atia mi chu hai pa chu lo langin patling chen khat nen zun lo ina vote mu the dan tur te chu an lo soi hawa ti chuan room atang chuan papakhat chu lo chhuakin mi chu hai champa katsu hi ko pa kha lo ni in kar to pa chuan hatok tur chuan lo alo shila katsu hi ko chuan ole alo ti zoi sapa apa chuan kashi theilo alo ti por hluta a aya ring deuh chuan ole alo dia arum tukver pula chuan chuin rale lam chu a ena kan pani hian hun har se tak kan hmanga ni tiro ti in a phun sapa ti chuan sin chu lo in thlakin mi chu hai le anaw chu an lo lam ve meka mi ti chuan so yo chu ha kha ni lo mi avalian to ve anu chun hle mai ti in an lo soi ve liam liama chutia an lam lai chu a chan te pani po khan an lo en ve a an lam zo chuan bu lekha in phun chu phelin an aya katsui ko chuan a chan nu bula chuan tiang chon an chalanga atui so chakin zuwa an siam don tin lo shila a chan nu chuan sutianga an thi son pathianen alom do na mile alo ti vea katsui ko chuan te reng mai alo tia ti chuan mi chu ha chuan a thil chel chu poma hian atui chu a chaka mi te chuan ending e tiang chon ti thei an zak vengem le tian lo tia chuti an ti zo chuan mi chu hai chuan bom chu pan hian a chin phui lia chuti an thil ti te an ti zo chuan mi chu hai the unau po chu in thlakin anaw chuan mi chu ha a haulu tuk eagles mai ching ka tin mu cheka inga ma ngai su ani po ne nga man ngai tak tak lawang alo ti ve mol mola nge tinge ko chi ka mi shake until siam zo cha khani hetili shalin tokyo akal nan kan man mai lawa alo ti chuan mi chu hai chuan chu tiang ai de te chu khoi chengin nge sha ta alo tia anaw chuan a thela ka chengin shala shrin maiden shake itianga alo ti te deuh dewa mi chu hai chuan a han ngei to china ngai lo nuclear tax law bo chat na ni chu ti in atlan thla a he khwa hi kaning kanun hi kaning kashing nun danga chuan tokyo mi pa mel chedewa min siam ro tin ava au vaka ti chuan tu ka chuan taki chu lo langin khoma chuan alo muwa a phone a alarm chu lo ri in a phone chu a han dapa chhuata chuan atla thlatop maya a thawa a han hoi kwala a omnu chu makti in khoya nge atia a o chu alo thum sia a shok chu khoin a om chu a han khoya makti tak hian hnailam chu a en thla a engthil nge om ti in a han khoya a au chhak no la tar thalang ma chuan dingin a mel chu mak ate hle a in hnailam atang chuan taki thau to em tin an lo awa awa chuk chuan apa chuan voin chu I chu chhum ni ti in lo shila in thlashun mel takhian katipal alo tia kakal don miso sukha loin zo vekang che itlai pon school ka nge nge yang che ti in chhak zui ngala taki chuan ni man nom le alo ti vea hei hi taki ni loin mi chu hai zo ka ni o chauka chuan kalin mumang mak tak zong ani hi atia a phone chu lo ri in a phuchiama a champa suka sa chuan tlanro itlai ania ti in message lo thona phone chu lakangin suka sa mo tu ta nge
chu tu nge in thlashum tak khian a thia thowatin a uniform banga lawin khai chu avala a shemhel da khian bathroom ka hmanangai a thia tichuan school culture chuan chhuakin kungkabula chuan dingin a thahala atakavan ang tak ati sapa an hoi chok chu Tokyo khopuya alo omrenga makti takin a ena tichuan school culture chuan akalta a Tokyo a om chu nuamati hleya Tokyo a ka om ati chhuak hloya school a thlen chuan class a chuan lut mai lowin kongkabula chuan dingin class chu avabi tek teka a hnung lama tangin chu kasa chuan loka thotin a pu hleya chunua ilo thleng che amo ti in chu chun ei tur chuan a kwa phaya ka message po i chang du lawa ati chuan mitsu ha chuan a she chuak ve che a chu chun an nei lai chuan a shante bula chuan konga bo thu chu alo shila a shante chuan i bo mo ti in an school konga bo chu makan ti thu an lo soya Tokyo a om chu nomati thu te alo soya a shante chuan a jong dan chu makan ti thu lo soin kunge I chu chun I thawa mi an lo tia a shante chuan an chu chun te chu an lo pe veya class bana cafe a kal an rot chuan alo phur khop maya a shante chuan makan lo ti hmel hle a cafe a an kal chuan a shante chuan ai tur chu a thlang fel to em ti an lo zo chuan menu chu a bi wata ai tur man chu tawati hle a ma se mu mang thaw lo ma tia a thu sei chuan a shante chu a thi shil hei hle a ai tur an lo da chuan thla ti chu la in a I zo me chuan mo mang nuam takani a ti chhuak hloya a shante la chuan makan lo ti thei khoba a phone chu lo ri in na khatlai don ti in a ding hloya a shante chuan wani ishi fami ti in kalmai tur chuan an lo shila mitsu hai chuan khonge ka tho ati chuan a shante chuan makti tak hian engmo an lo ti ral hloya a na thona awa thlen chuan a boy hleya order diklo te awa bithul chef ho chuan taki ti nan lo hau zel bok nen indika nge hemu mang hi top ton ti pa chuan order kingin atlan poilo bloba ti chuan customer pakhat hian lo kawin pizza chuan toothpick om thu alo shila inti nge ti don alo ti chuan mitsu ha chuan Italian restaurant a chuan toothpick om ngai lo sin na ti chuan chu customer chu thinrimin dokan chu a chumbura meji pakhat chu local in alo ba pui wata an nge dam dil ni ti chu pom sak tur chuan lo nge na customer chuan ai te changa blade lo phorin apon fen chu a jai saka ti chuan customer ten ho vek no a chuan door ti faya mitsu ha chuan lom thu te lo shilin khanukha okidera ania ti chuan meje pakhat hian apon fen chu lo muin miss okidera ipon fen kha alo tia midang chuan a thatle thatlo te an lo zot liam liama mitsu ha chuan local ro ti in room a chuan alu puya ipon fen khapel ro alo ti chuan okidera chu alo in hop choya engmo alo tia mitsu ha chuan inthiam lo takin mundang kalo enang alo ti ve wata ti chuan pon fen chu a thui sakta a thui zo chuan a peya lom thu a shil ngal boka okidera chuan taki amoi lutuk ti in ama aya amoi zok to thu te chu alo shila mitsu ha in lom thu te a shil chuan okidera chuan ama chu angai to zok thu le a thin che thu te lo shilin ma se voinai om dan he ka thu zok nuner yaw inei ti ka lo shilawa alo tia ama chu chu taki ni lowin mitsu ha zo ka ni ti chu shebe miaw hek lo le mitsu hai chu ina thlen chuan khuma chuan muin atak tek ang hle mai ti in a thil ton chu mumanga alangaya a phone chu enin dairy te azia ka ni hi a in vong fel hle mai atia thalak en lai chuan okidera thalak chu a hmufu a ama kha ni hi tin a crush anyang atia anui suka a dairy chu ziak ve in okidera ne na basa an chuan dun thu te chu aziaka ti chuan le khabuwa tunge ini ti lawin ziak kha she chhuak thutin akuta chuan marker hian a ming chu aziaka ti chuan a mut chu lo chhuakin a mu hil zuita a